rin om bunga na thing thunung inda siak thang bunga chuan ramba hi apai hle maya seiru kher hi akinga adu tok lo ema wangin apa ne na silaya ngen fowa ma se late deu wangin apa in apiphal thin silawa mol azuma chu seiru kherin akap chaka katuma fu theim ti in male ama a in chin fo thina zana bon tauna in dawlem ba ka seiru kher in ber siak te anti bok thina anthil ti na pianga a hautuwa atangin athiam bik thin le a atira chuan a thian te hian thu a in ti nei ti in an ngei theilo lek leka ma se nuwa chuan an tluk lo ema wangin engma an soi ngai talawa ertina po antin to heklo how anei theita le a an khono pangjong jong deu tho a ai no pangchin chu athunwaya da in an zui dul dul thina a how tine nan ramwa ka savabe le indawlem mut mai hi an boy pui bera sava an han ve po hian sava hi ama a an swak tambi ke mo ti mai tur hian a per thatheya ni tin deu tho hian chung le hi a per thachina asava per thak sa chu an rem dul mai chin apa po chuan a chuang ri ru hle thina ni khat chu thing se thiang mo la kal a chak ta tlat maya a hlasi a thian te zong zong ne na an kal chuan kho en line an lo thleng le man lawang ti a hlau si a alian zol pahni a thlanga thing se thiang mol chu an panta a chuklam ani boka an thling thlave ta thuaya thang bunga chuan helaya hian a lom darnam kho pasal tha ho an tha zo vek ni kong chaklam hi kan kho ho tran mun ani nge yanga helai mol hi darnam kho ho lo tom na chuan I don hi heti lai vel hi an in noi na chuan nge yang tel ve ka ban cha ke mo ati wang wang mea a thian te la chuan nang no pang mai mai khan eng vak iti thei do nim ni an chi san mea ani la chuan he ka thal nge mai hian ral thin nu na han ver sia ka van chak ve ti pa in sabatlok lai chu akap thlatana maya a thian te po in mak an ti ngiang ani in an han thlen chuan a thian te chuan ama ai na pa shil an ngak hlel zoka an lo soi khal zung zunga apa la chuan sabatlok lai kap thlathei fa pa ka nei to ani chu ati thena asavaka thlak chu lian fuwa asa po atui mel hle a anu chuan a khaya a let vata engwange moni ngai le ti pa in a hmul chu a po thei thei a put tangala I thian te hi a ya isom don ya ti a anu soi ang chuan a thian te chu a savaka thlak sa ya chuan a som ve tang he he a thang bonga chu a lei kang ve viau to a kum som mela mu ve to tia chuan a pa hne na ti tak na ngialin silai dil ta a apa chuan silai mu anei tlem to chuan lamin a pe phal lawa chu ba ka ama ala no pang reng reng boka ma se he no pang hi adu to ngang chu ti lo tlin nge nge tum chi ani a atopa topa zong adil swak tange nge a apa chuan silai mu thun le ka dan zir tir pa in thang bonga chu aramba puita a wangwat pangang le tai wang ti vel te chu kai ma se enga ma ngai lo ang mai in a phia thla a apoi sak lo mel hle a apa chuan a chivel chu makati hle a apa chuan chu makal don la ya shwaya silai mu thun le ka vel chu an in zir tir ta a chumi nuwa chuan an han in them thiama thang bonga chu akuta lo dik hle maya atira chuan thing panga a hong an thelwara chu an in tum siaka atira chuan an fu ve ve a chumi nuwa arnge ding lai kwang an hik le a chu ero chu voi khatna an thel ve ve a ma se an voi ni na an fu ve le ta ve ve a apa in makati em maya chuti taka silai man alo thiam mai chu amakalenga khoya emo lo zir to po ni se athiam pol ni nge tur hi ani a apa chuan aram chhuana shwai shat ve aril rukta a chuti ani chuan silai dang nei tulta a anwa ne siamin abatla leitur an mu thei ta hlawa chu thang bonga chuan a pualin anei theita ani thang bonga hi no pangti kher tak ani kan ti to kha ate swal lai kumli lek ani lai po in a kholai leng a ron trap ho a
apa in acha san na lo zota asoi du lawa an kot kora amu a apa kha kai thau turin angena apa local mai tak lo awangin ama na pa chu awakaya amut na ngaya amule a apa in chuta changa a han kai tho chuan alung oi ve tamaya alung oi nu po in acha chan chu asoi du chuang lawa a huai bak a chua a cha vek vek chuan thleng ban mai mai thei po ani lo ma se a chap zen zen lo thunga zan thim thlan mual thlasang ram huai ti vel hi engma hlo ani lova thamang laya thlan muala thing thunung anin da siak po in I he lovin akal mai thin ani arwal pui dangte thing noi foma an chan ma in ani chu atel ve to a ate bere ti lovin atir nuam ber ani a huai bak veo thine ti lovin thu a oi hle a chuti lain tlangwalin an han tira om lo deuh nia a hria ta ero chuan a kal duh mop lo thung a ha thlon na tur chu a hre ve kar mai tum khat po tlangwal pakhatin fiam thu devin nula thingphur kal lai chu ko turin a tira ma se a kal duh der lo tul lovin a hre ve tlat ani ang chu a lo kal duh om chuang lo em mai a ti ve tlata a tir tu chuan ti ngaina a hre der lo a kal duh lo miawa tum khat chu valu pahavin nau pang huai sen zon nan thlan muala thing thunung in da siak tir an rot le a thing thu chu mi thin hunhung ber thlan a da tur ani a mi thi la chu sar thi savom se hlum a thlan po a kham phei zong a lei ani a thi tum chuan sar thlia tle na sat em awangin mi in an chi hle a chumi thlan kher khera da tur an ti chu thin khat chuan chulan ti lo dewa chu wang chuan an in nyal pha nge nge ma se thang bunga chuan keiman ka da ma saberang ati khau maya thing noi foma po ate po lalani a da ngam tak tak chen khat chuan an ring lawa ama hri chiang deuh tu te ero chuan angam nge an ring thunga engpo ni se han ti chin re reng a tha an ti a tlangwal pahnih thlan muala lo en thlatur an rata an mi rate chu nula rim tur anga chuakin thlan mual ni mukara an lo biruta a chuta nau pang zong zong kal vek tur an ti a thang bunga la chuan lo an nekin a chak mel zek zek maya thang bunga chu thing thunung chu an pe a atlan ta wang wang maya thlan chunga na chhol chu ron hon ngal turin an shil buka thlan muala zuk thlenga thlan thar ber apan ngal chata na chhol lo om hnur maya thing thunung chu ada a na chhol chu awaya hanlak mai atuma ma se alo tam deuh si a azar te deuh pakhat a thliaka a thlia lai chuan a sir lama chuan ri deuh omin a hria a han hoi kwal vela ma se engma a hmulawa sazu vela ni a ring anyang chu a na chhol lak chu a kenga a tlan hole ta wang wanga thlan mual la hi zana kala chuan a laphian le ngala chutia thang bunga hupur lo dewa akala alo kir le mai ta ka chuan midang zong zong po in an da ngam ve ta thewa an han da zawa an nung ber alo hon nu chuan tlangpal pakhat hian thang bunga kha ada ma saber tu ani a thing thu kha zugla le vek se ati fiama ani la chuan thu dang ngai thalek lovin a tlan le tangal pata an han aule po in an auding zo lawa ma se kalkonga en thatu pani te kha nan ron trai hole ta a zolbuk an han thleng chu an tlan ha deuh boka meilum bula po thulavin bo bel ngengin adinga a tho hle hle maya tlangwal ho chuan iti tha ena wa an ti sap sapa he than meinung an chuk da na an phum hi an khopa puswa ka ani a an ram chuak chu savom nen an in beya ai rin lo hlana tongani awangin asilaya ben thak sange ni asilai po mang man lovin an in beng berek boy ta nge ni la hriat ani lova a thiante a han awa an ni an lo om hlasi min chan ru savumin min be tia au thom hri phak te chu an lo tlana zam reng reng su I thiante kan lo kale wai sin takin lo be chang chang ro zam reng reng su lo chang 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 ro an ti a omna an lo thlen khom chuan savom chuan a lo kal san to a chan tlak ka om da lo a lo ti chuai re a
a chat thla chu ani ta der maya a then zual kavin an kal ngala a thenin a ruang an boi soma adang zongin savom an lo changa savom hian nai dewa lo changin mihring kian huna asa eite alo tum takin an ti a an han zong yala a thom engma an hritalawa akal to ani ange ti in an kir santa a arwang chu an han hloma tuman puan an lo keng hlom silawa pafel deuh kan ti don nge nupui nei fel deuh kan ti don zok puchuna chuan puan a lo keng miala chu chuan arwang chu an han khuta a puan in a tin lo awangin na chhol an hmang boka a zon na hlang an han siama an han en sian chuan a hliam tuar chu a lo na hle maya amit mu pahnih a kher chhuaka a ban puam ti a se thlak saka a hmai vun a lipa a malpui ding lam a se boka chu tiang a hliam na sa ani awang chuan thisen na chuak na sa a luanin a luang zui maya mi pakhat thisen chau ani lovange ti tur khopin a tama thisuk nei tan phe chuan han en chian chi po ani lova zual kavin in an han thlenga pusua ka ruang la tura kalma sane na chuan anupuin apuan thul khung tha tha pathum ma ken tira an tlan vele ta a chutia anti nek chung chuan khwa athim ta ti mai bok si a kho chung tlangwa zong zong chu an tlan ta a ma se then kha chu walu pa in thlan lai turin an dang kira sar thi te hi chu ina rei om tir lawa phum thuai hi ti dan pa ngai ani a an thi dana danglam ang bokin an thlan po midang ang nilovin akham phei zongin an laya no pange ti lovin an thlan leina chuan thangbunga chu alo phusave ema thlan kharna tur lung an han la te chu alo en renga zan thim ani a che ta boy thlak le a mei cheran chi a chung an mei cher te chu alo ken saka mirang la chu an rina in lo thleng hara in lama an chung khat le nu naw havin arwang an lo nga ka zan lai vela alo thleng ta a anupui chuan tra ngai na po a hrelo a mel en atumin an phal si lova ma se arwang chu anin chunga a om nge si a oi harsa ati a an ti der ani ang ti don la in arwang in a rondeng rup to mai si a akilam a en theya a ke chu a pasal ke nge ani si a oi lo theini to hek lo le natna a thi ani lo awangin a thisen la chu a khang har em maya a faring maya in noya a thi far te chu ui nan liak lop maya suwa kanau nu pui nei lim chu khodanga a pem to a anu in na ompuya chu mi te chu zual kavin an bakawa an lo thlen an nga awang chuan thlan lam an pe nu po in an la phum lawa khovar nu ni chwa rualin an lo thleng ta a anu chu alung che em maya a trap kawa chutia anu aron tra ta ka chuan anu pui po chu alunga chithar le ta a trap ve le ta homa chutia an mi nga ber an lo thlen to chuan wal upalam chuan phum mai an rut ta a anu chuan suaka ipa in min bora san ma si a nangni unaw zara kalanuam ve ang chu ti in kalau be se china avo mak ngai vi mole pa lovin kapom tlei chewa ifate an fasha le don ani hi rethei rengin kan omhlom don ani mo khwanu poi kan soibi gemni kaini chung hian ati a mi poi nan khongai le a ti chuan suaka chu tuk thuan ei mai nan phum ta ani suaka pa hian tuala tha awangin lal sut pui awana lal boya atang ta a chu wangin afa paminga po an soya lal suaka lal boya ti in an pho ani apa hian anaw mi pasien deadline athi sana chu anu hian a thul puita ani lal ina tangin apa thi nuwa an indanga rethei bakberin anuin a en kol seliana an rethei awang hian mi endong an lo a apa tual tha hian ati ming hliau buka henti awang hian an unaw hian nupui pasal thlengin an wana suakanaw po hi nupui a han nei ve tumin anupui a chungten an du lo na sa a ma se a mei che hian a khongai ve tlat maya a then du bik lova
chu wangi na nu sha te hi alaka an thin rima khodanga an pem phata ani pi le pu te hi nu poi pasal zon konga an lo fim khur em a ming hliau na nei hi a thei chung chu nei lo an tu ani thang bonga chu an thlan le na vela alo tlei war ve thaka atuka an mithi phum dan le song bol dan te chu ngun takin alo en renga thlan chunga mithi an han zala achunga akhar na lung an han rem vel te chu a en renga tuna chuan mihring nun phung om zia ka hre ve tran don ta ti ni om takin a thu hala chung thil vel a mu te pawh chuan rap mel reng a pulawa suaka ruangan dana chu a thi senin a rang nowa chung te pawh chu trina om mia lovin vai butin a thila thlan an han thila an ti dan te chu ngun em in a lo thlir renga an han chil zawa avung an han hai ponga an han rambel nial nuala lung phek pathum achunga an han da le thlop thlopa an thing toy sa chuan an han hung le ta a an hung zoa chuan tlangwal ho chu an hong ta a thang bonga mi zia chu tlangwal ho chuan mak an ti hle a naupang dangin mak ti le rap lama an thlir anga a thlir hau lo chu mak an ti zuala chu wangin tu ma in nar po an tar do lova a thei ang to ka alo pui ve dan te an ngei to a kum phu to ka chuan a tangkai hle reng ani in lama chuan khohar len pui tu an om ve nak naka a thi sen farna zon chu uin an lalia ka chu ringot po chu nu naw ho tan chuan a chi om em maya chhun en lai ani awangi na zia om zo ka zan phei chu ni se an hlau le zwalang thenom kho veng ten zu an ron keng khoma an khon ve le ya an zu khon pa chuan an ti liam hlom boka nula havin tu yan choi saka thing le bu fa yan khona bu ha kan loka a thinin an lo deng mol boka chung nula tui choi hau te chuan an chhung ko chan chin te chu an soi naka suaka pa tual tha kha achunga atla ani an rin thu te an soi hluma mi tu inemo van tlang ta na nok sak thila ti chuan ama chunga lang shi lo ma se afa te emo atu emo atha te zinga emo thlengin van doina engemo lo tlale nge in an ring thin renga tol that sang ni lo ui re te kut kem nei te khoshing nei te ang hi van tlang no le en dong an ni a hetiang mi hi chuan nu pui pasal an van du reng ani la suaka te una po hi hetiang din muna ding an ni a nu pui pasal an nong renga an ma ni una phe hi chu van tlang ta na minok sak an ni hau lawa chu ti chunga van tlang thin shi kan ni awang hian an khongai thlang hle a suaka thi dan la hi ram thak ema chu wangin khotlang a honga a thi hlim sona phei chuan doi zep deuh tan chuan zing lam ma dewa mi tho ma tui choi po a chi om hiala a thla shan thu ero an thilapa ma se an ra ve shim ani ramsa le randang te hi chu eng angarap thak po in thi se tu ma in kahlau mirap ti hi kan nei vak lawa mihring ero chu tiang ani ve hau lo hei hian pathian an puya siam tharau nei kan ni ti atilang chiang hle ani